Luis chuan a fanu Marsia chu duat tak hian ei tura pe meka chuti lai chuan Luis te pa fa ei tura in pelai chu anu Nicole chuan alo en ve renga an hu dewa chuan Nicole chuan an pa hne na chuan in van in perei em ve in na te tlai nge ti in athil pek lai chu an choi ka nga an pa luwa chuan a lei bo veka an pa chu pazai dam ti taka eng tin ma nu po chu atilem chuang lo an nu chuanin kha ni mai lom kha tiang klem tham in perei lutuk in na chuan vakal vatro ti in phone chu chhuahsan le te deya Luis po chuan a fanu chu a thu thenga chuan han thu thatirin buite te kan lo thuro o ti in a chhuahsan ta an nu chu han fo cheu hian tuma Mahse an nu chuan alo du lo na samai anem keng dora Luis chuan a fanu lampang chu han hoin kalo hole fatang o buite ti in a fanu chu an thla Luis chu a na tho tu lampang pan chuan an in chu a chhuahsan ta ngala an tual zola thlen chuan an nu chuan a fanu chu an ena a fanu chu an pa chu hruai ti ra tu mani an pa chu ram ko voka Luis po chu hoile tin engeni ta ti in an nu chu an zota Nicole chuan an fanu Marsia chu han ko pa hiam Marsia hi hroiro voina ti tur ka nga lutuk thom no pho te nga ya ina ka poi don lutuk an tia Luis chuan a van bui thak don e ti nung pain khoi ron hroiro ti in an nu hne na chuan an soya Nicole chuan a fanu chu han ka in Marsia po apa bula kalve thei tur chu a hlim me hle mai Luis bul chu in kai thlengin a then vele chuan a pa chuan Marsia chu alo pom vata Nicole chuan Luis ne na chuan ina chuan in suk nen thom no pho nen a seng le nen thil dang ti tur tam ro pui si ni danga por foi siang che an ti khuma Luis te pa fa po chu engma soilo chuan an kal ta ngala an kal liam nu chuan Nicole chuan a phone chu han la chuakin phone chu a mang zuya phone a chuan mi padang hi an bia chuan tuna khan kan pa te chu an kal chia a fanu po ka hruai tirani keima chawin ina kom dona local vatro ka ngai to lutuk che ti in phone chu ada in lampang chu apan ta ngala Luis te pa fa po kong laka chuan in pum zelin Luis chuan a fanu chu abe borbora boite kan ha thona bula chuan balu te oma chu nang chuan ni lo khalanga balu khoi te chu nuam lutuk inu hian a ompe thot box si lo che a bui thla ka ni helai lo khi kan ha thona hun chu ni tonia ti in a thona lampanga chuan an kal zela an ha thona mun an han thlen chuan an pu ber chuan alo be ngal fatin enge Luis se hi omzia no pangte ron thuya ti in alo zol vata Luis chuan ni e kapu min lo thiam ram te vo in chu hei ka fanu hi kan ha thona muna hian ka ron thuai ngai thlat mai kan nu dam sam meu si lowa na tho kan ngai sia wen chu min lo thiam ram te ti in an pu hne na chuan an suya chu pa chuan in no pang nen hian nai thok the ngamo avan bui thak don ve no pangi o mangai bok si ti in an frila Luis chuan ani khop me kapu Mahse ka tho thei mai chu ka ring no pang fel takani to min ti bui ka ring lo ti in an changa chu pa chuan ani chuan vo in chi ron hruai che vo in chu iron kal to lak lo a ka ho tir lo mai che balu thiranga ya balu so thirang che ifanu chu I boi pui ka hmu vai chuan naktu ka chuan iron thok to lo chengo tang ti in Luis chu an thrila Luis po chuan a fanu chu alua an tuai sewa chumin hnu chuan manager kalom nu tuke kan va thok nga lange ti in anui varvara an kaliam chu an manager po chuan hnunglam tangin a enjui renga avan bui thak tak na thona hmuna mani fa no pangte han hruai ti in a phun nu a chuti lai chuan Luis an pui Nicole bilpa chuan chu anin bula chuan aron kala Nicole chuan chu an kailona chuan lo ngakin chuan a hmu vele chuan anui varvara chuan chu ronkal phein an pahnia anin hmu chu an han info pa chumi hnu chuan Nicole chuan hne na chuan ivan rei ve ka nga na che rei tol tuk wen chu nuam theng perin hun kan mang donia ka free ni leng don bokati in chuan hne na chuan an suya chuan in I free ni leng tak tak ang mo ani chuan in chunga lutila ti in chung lampang pan chuan anin kai lu dun ta a Luis chu balu thirin norlira chuan a lot meka abula chuan a fanu chu omin balu khalin a hlim ve hle a
Luis chu a thona rei to wangin a kong te chu a khamin a ha ve to hle a chu ti lai chuan han ding marin a lukhum chu an phela a fanu chu an en wangwanga chu ti lai chuan an pia chuan an manager chuan alo en renga an manager in en ti hriat chuan Luis in thlashung chu balu chu an lo le zungzunga an manager chu rongkal hnain Luis i ha to ni kha baka i fanu i buipui ngai bok si du tok to mero ti in Luis chu aron thrila Luis chuan manager khongai takin ming hra thiam hram ro ka kong a kham no tuka ka thana lo tana sabok nen ka mita ka thana lut buka ka lo ding mar lo ka ni kha an tia manager chuan karon murang chelom ni e i thok na sa i chol mai lo ti po karon ve kalom Mahse tuna chuan du tok to ro ka ti ni chu an tia Luis chuan in thlashung takian manager khongai takin ka thomin phalsak ro ka tholo chuan ei tur kan nei don si lo ti in manager hena chuan drop out ro hian khongai an dila manager chuan a fanu chu han ko pa hian hei tuna chuan no pangin ron throya no pang hi aril po tram tawang tin ni san hoya ilai hmuna om renga chu wang chuan hopui to ro ka ti ni mai ti khan voina chuan i hlo pumpui tur chu i hlo thawang ni Mahse naktu ke lo kal le ni chuan i fanu ron throi to turani lo no pang hian ati boilo wa che in nga ya Mahse i ril ru zong in na hi i thok thei lo ani chu wang chu naktu ka rong throi to mi su ti in an thrila chu tia manager in an ti hnuwa chuan Luis chuan a fanu chu han pumpa in manager i chunga kalome lokoro mate kalang le kan ho thei to ti in a fanu chu an puma ho konga chuan a fanu chu bemol molin boite kan voin na chu ti khan kan chuwa hei puisa kan neya thil kan lei ho donia o ti in aki korip te chu an zena aki korip te tang chuan poisa noi tlem te chu han la chukin enge kan leyang o ice cream leng o ti in a fanu chu poisa te chu an entir vela Nicole chu in chung lampang tang chuan on chukin asam chu aron toi chuka an hunga chuan a bial pa chuan ron zui chukin a kor akil thamol mola chu mi hnu chuan veranda chuan han thu dunin Nicole chu chuan mal chunga chuan an thua Nicole chuan voin chu anum ka ti hle mai voin niang hi mangrang thela ka ti in chuan hena chuan an suya chuan oilo mel deuh hian akutan phar chuka ka van ring lo ke chuan nang nei che hi ni ka du ni nei wat che ka chak Mahse ka tai ni thei si lo ti in an changa chu vele chuan Nicole chuan tak mo min nei du takang mo ka van lom tak ti in a lim mel le a chuan tak ni e kan ina lo om la ka ti ke pon hilai lo kal reng hi ni nom ka ti adu ka lo kal si ngai mai chu wang chuan voina hian i du chuan mi ji ho theyang ti in Nicole hne na chuan an suya chu vele Nicole chu im mel tak hian an zuang tora ani chuan tuna ka fain siam o ti pa in chung lampang chu lu ngal an tuma chuan Nicole chu lo pot le tin ngoilok amak chong ka soi zo ma in ti in Nicole hne na chuan ani chuan miron zui ho chuan ina chuan ka thu in i om tur ani anga tin in pa ka ni to dona ka thu ang in om tur ani chu hriang che ti in Nicole chu an hrila Nicole po chuan o in ina chuan inupui ka ni to dona i thu om tur ka ni lom kan pa te lo ho ma ka in siam wa tangai nia an tia chuan ani ve in siam la in pa te lo ho ma kan chet vot wa tangai nia motor ka lo falang an tia an pa ni chuan an han in ko te a an hnuwa chuan Nicole chu in siam turin in chung lampang chu panin chuan po chu motor la tur chuan akal chuak ta nga la chu ti lai chuan Luis te pa fa po chu in lampang chu anon pan meka Luis chuan a fanu marsia chu an ko ki chuanin a fanu ne chuan ice cream chu an ei dun muala Luis chuan a fanu hne na chuan boite voit ni saro puisia i chaw ve ngotang ti in a fanu chuan zota a fanu chuan chalwe a pa ti na lo chang ve maya chu ti lai chuan an in bu chu thlengin an in kota motor in hung le mi pakhat lo om chu a hmu chuan makati hle a chuan Luis chu lo be ma sa in e khai in ron ho to ni mo kan lo la chuak man lo chi a poi hle mai a lo ti ngal tonga Luis chuan ni var pa hian o kan lo ho to ni hi voin chu kan ron ho ma deuh hleka ti pa in a fanu chu a ko ki chuan atang chuan le a chuan an da thla te a
chú ta han trong chun zomin isoi omje ka hello reng reng khuya mun chu dona ti in chu pan hena chuan an suya chuan Luis chu ku chung chala han ko pa hian nang hi in nu hian pasalata du to lo chia voina hian minjui hodon ani an tia chu thu Luis an thria chuan makati hle mai eng tin moi soi kanu pui hian pasalata du chemo a don chemo ti in oilo mel tak hian an jota chu vele chuan ku than phar chukin inu le oilo la ka soi ni mai in nu lo kalanga I mu mayang ti in an thrila chu ti lai chuan thuam hno in keng bor lu khian Nicole chu an lampan hian aron kal meka chuan du tak thuam hno po hi ka khung fel man lo reng ti in aron tong zot chuta chutia anu rong kal Luisanan mu chu makati hle mai ring deuh hian enge Nicole kha omjia ti in an nu chu an zota Nicole po chu ron hoi chukin an pa an muthut chu a ham hai ve dewa abula ding abilpa zone ero chu inti thei mel deuh hian lo dinga chuta Nicole chu ron tong chukin tuna hian ka pasal ni to lo tuna ka bula ding hi juan hi ka pasal ni to don nang hian engtik lai mai min chom zo lo wa nang ka lo nei che hi ka in chir tak zet ani tuna chuan hei min du tu min chom zo tu tur ka bula juan a oma ani bula hi chuan ka hlima ka him don bok di ka chiang ani tuna chuan nang hi ka chhuahsan don che ka bula om chuan hi ka hmangai ni ti pa in chuan bula chuan kal phein chuan Nicole chu lo ko in Luis chu aron ni vara Luis chuan ithil ti dan hi ka hra thiam thelo hle mai I tan thei topin hna ka thoka tin kan fanu po ka hna thona ta po ka hruai thin I ha ka hlau em a engma I tho po ka phal ngai lo Mahse he ka hmangai na che itana ka thona min thung rul dan hi awa mak ngai ve an tia Nicole chuan ka tan thok in tia Mahse rol ot reng in hun ka hmang thin rol ot reng hun man hi kaning to lu lai em ani tuna chuan hei ti pa in abul om chuan chu an ku a ani hna hian engkim ka du thu sam ka hmu ni tuna tang chuan ka du leina tur eng mai tho chuangai to lawang ti in chuan ko nga chuan an ku a chuan po chuan in ti thei mel deuh hian Nicole ko nga chuan alo ko ve nga la Luis ril ru chu an a hle mai rapur chung hian anu Nicole bana chuan vapotin Nicole khongai takin min kalsan su ifan mu le hei ke hi heti mai hi kan ni sia itel lovin kan om thelo ni khongai takin min kalsan su ti in an nge na Nicole chuan alo ngai poimo lo hle mai Luisan avon na chu an thin thlak saka min thlaro ka soi ni mai tuna chuan ka tan eng mai ni to lo I hnena tang heng ka kalbo dona ka ril ru tangin nang po I kalbo to tuna ka ril ru om chu ka bula om chuan hi ni ti in chuan chu an ko le a oma chuan a be hle mai Luis chuan a fanu Marcia chu an pom ka nga Marcia wang tal hin khongai takin min kalsan su kan fanu hi fatha ata ni phalami tin jana itil lovin ibula mulovin entin nge muthil theyang khongai takin min kalsan lu su ti in khongai na chu an ngen le a Nicole chuan Luis tu sei chu angai poimo lo hle mai min ti boi rail tuk thu top ka siam to a chu ka so son don lo tuna chuan nang a in chuan hi ka thlang to ti chu chiang takin ka hrile che kan tlai don ti pa in chuan nen chuan motor lampang chu an pana motoran lu don lai vel chuan Luis chuan trapur chung hian khongai takin Nicole ka soi ngai tharo min kalsan lu su ti in trap chung hian a aw loma ni Mahse la chu ngai poimo lovin motor chuan an kalsan ta a Luis chuan a fanu pom chung chuan an nu chu a chi ram a Mahse an ni chu din zai reng an relo chuan rapur chung hian anu Nicole te kal liam chu a thlir zui vonga anu puya hmangai em a thin rim lai po a thin rim khum ngam lo chuan thok le khata a kalbo san thut ani si ril ru na tak chuan thing thi in a trap zoi a fanu no pangla chuan engma chu a hrathiam ve si lo a hnuwa chuan a fanu chu bemul molin boite tuna chuan kan pa fa chawin kan om to don sia nu I nei ve to lo ni inu chuan a du lo chia kan pa fa hian min kalsan ani chu wangin ke hian ka thei to pa ka en kol che ngai ni ti in a fanu chala chuan an fo pa chu mi hnuwa chuan a fanu chu han pum kangin lo ko ro le boite in lampangai lut photang ti in an in lampang chu an pan ta nga la
Nicole lệ chuan po chuan te in chu lut ve mekin chuan te in a han lu chuan Nicole chuan nuam te hle mai chu tiang ang in nuam le ro pui chu a om phak na angai thin si lowa ni Mahse la tuna chuan ama ta si lim deuh hian a au chu la tifu a in ti mel hle mai chu ta thu thlenga chuan mut nga lan tuma chuan a lo ngai the hau lo mai chuan pot tho ngalin tuna mu to hun lo tuna chuanin na thoi ngai ni viltram min tuna ko ma in patan nai tho ve tur aniang i om hadam ma kan om hadam ma e tur chu ka va sem ro ti in chu ka lampang chu ko hu nga la Nicole chuan makati hle mai tuna i tur ka chiamang mo ha po hadam ma ti in chuan chu an zota chuan o e tur va sem ngal ro an tia chu thu Nicole in an thria chu a pe lo mel hle mai chu ta ma chu hanin kokin ke hi tu na min tir nga la nia ka chau ve te re nen ti in chuan hne na chuan an soya a in rin lo line chuan a bianga rong khoi thutin nang hian ka thui oi lowang mo engma ka thu hi nial tur ani lo tuna chuan kanu pui ni to chu wangin tuna vasim hal ro ti in chu ka lampang chu an ko mu le a arin lo lampang de chuan a che do wang chuan Nicole po chuan lau hle mai chuan chu ron tong chun zomin ruma me ron pe watang che tuna karil tram anti chun zoma Nicole chu a kal san ta deya chuan kal hnu chuan Nicole chuan chu tia chuan che dan chu makati hle a anin ngai zon laia om dan nen chuan in thlawati hle mai tuna an inan lut chau ni si thut po thut ha chol ma mai nan pan tir ngal bok si a om dan chu hriat po thiam theilo ani ei tur siam tur chuan chauka lampang chu an pana an chauka om dan vel chu a hma a an khosak na nen ain an lo em awangin engma po chu a khoi thiam lowa a ril ru boi hle mai an ge sum dan vel te po chu lo in ang lovin an thil dana a lo hrang nuai bok si Nicole chu a boi tak zetani eng tia han ti chinge po hlo chuan ati dan vel chu an ri school zunga Luis te pa fa po chu an veranda chuan in pum chawin am veranda rem chang lai a chuan a fanu chu an thutira a fanu chuan pa anu kha etinge lo hole ang ti in an zota Luis chuan a fanu chu akuta an vuana buite inu kha aron ho to don lo ke ma ni min du to lowa hun danga min kalsam de ni tuna chuan kan panhi chau hian the ina hian kan omanga inu chuan in pasal dang min nei sam dei to lom ka thui oi nga I thu ko oi bok nga zana ka bulei mu nga him takin kan panhi hian kan om don ya ti in a fanu chu pomin in chuk lampang chu apan pui ta nga la chuan Nicole hne na chuan ivan siam rei em ve khang da chu siam chung rei hleinem karil tram to ka ti chu ti in a lo tur ve seka Nicole po chuan man mo devin chuan lampanga chuan bol chu aron choi phia chuan bula chuan a thil siam chu ron hungin kha ka siam zo to e khang ha ka siam ngai mi lo nia a tui lo pon min hau mi asung che tin kan ho chia om po om ha dam main nang chuan min til ngar bor bora ka ha ve nia ti in pangchang takhian an suya chuan ngoi rang chuan Nicole thil siam chu an ni ma chu ta han tem chinin avan tui lo em ve ivan siam thiam lo tak ti in a hau ngal bor bora Nicole chu ain thiam lo ngel le mai ka siam thiam lo ka ti kha ti in an changa chuan in I siam thiam mo thiam lo mo uluk takin siam ve turani he ina hian I om mai turani lo kanu pui ni a ka ta ni thok turani he tiang po han siam thiam lo ti pa in a thut na tang chuan a tho ta de ya Nicole chuan enjoy wangin ka siam ngai lo thilania khang te chu thiam ve mai la an ti nunga chuan chiang te wa Nicole chuan enin in chunga chuan mi pan thu turani I pasal masa ang mai khakani don lo ti riang che an ti khuma Nicole chu local te han ti in Nicole po chu akal nai maya thuthleng abulami chu han ko mu pa in ani chuan ha dami du boka he thuthleng a hian thula zana po ta hian riak nga lang che zanin chu hilai mun hi I ha dam na mun turani yang ka ina chuan keima ka thu bera ka thu thui ni om turani ti in akal san ta daya Nicole chu alung oi lo ti hriat tak hian an ner nunga thutlenga han ria ringot po chu achak lo hle mai alu chu han tuai nu in ahma a pasal mi je nen chuan in thlawati hle maya zan khalpo ria ma hawa
chu tia chuanan an ti vel chu a hre thiam thei lo ani alu thak lo pui chu hian no pa hian enge mi zia pok a hre thiam thei lo ani a ma in min duat em a ama ka zui kho ta chenga heti hi ni le si a ti nu no a zan alo ni a atu zing aronin her chu chuan Luis chuan a fanu marsiat pom chung chuan an hatho na lampang mun chu apana an hatho na mun an thlen chuan manager chuan lo muwatin Luis angai booking nga tingerong kalle ni mina chiang de win ka hril che ni lo mi ti in an hrila Luis chuan manager min hre thiam hram te kan nu in min chhuahsan dei maya no te hi he ka fanu du tak hi a hroi box si lo chu wang chuan helai hmuna heng ka ron hroi lo thei lo ni min hre thiam hram ro ti in khongai na chu an nge na manager chuan akong chu an dom veng vonga ni mina chiang takin ka hril che a helai hmuna no pangi ron hroi chuan iril ruwa a om lo mai ti pon a om hrim hrimang chu wangin voina chuan iron thok thei lo ni hi ti in an hrila Luis chuan manager khongai takin vo in chiam min hre thiam hram ro abak chu ka fanu om tur hi midang pok a zong mai nga la kan tholo chuan ei tur kan nei don si lo ti in khongai na an ngen le a manager chuan mun tanga po in hlon tur hi mule mayang helai hmuna chuan in hlon tur om thri lo ni ka soi hi min oi sakla min hre thiam hram ang che tin ka chunga hian midang an om boka an ni mit lun lo hi kepon ka hlawani hriat thiam na ka nge ne an tia chutia manager atong ta ka wang chuan Luis chu abe seina sang talo hle mai manager ani le ka hlo kha min pe thei ngem ti in manager chu an dila manager chuan poisa chu han phorin ani takmo kha poisa chu la ro ti in poisa chu an pe a Luis chuan poisa chu lo la in manager ka lo me Mahse min thok ti hram thila chuan ka du khop mai an ti chuya manager chuan ke po imi hriat thiam na ka ngai ka ti kha min hnuai thok ve tho ka nia an chhor ve tho ka ni khongai takin min hriat thiam ang che ti in an soya Luis te pa fa chu an kal ta nga la chu tia Luis te kal chu Luis chu a beidong hle mai in hlon tur anei chun a in hlo thei to bok si lo enge sum tho chu na na mananga khoya nge in hlong ti po chu angai to chuak thiam lo ani lungai takian a fanu pom chung chuan kholai chuan an kala stepa chuan thu in kudo mai an ril ruka le kha khong bo ma chuan thil te han ziakin an pa fa chuan an thuta rana reitok takan thut hu po chuan tranpui tu reng chu an mu thei lo a fanu chuan ripon chu khal nip nepin Luis chuan khoimo boite ti pa in a thil khal lai chu an lak saka han en wang hian engmo siam nan thariau hian a hria han en kwal velin ribon chu an thlep kwal vela chu ribon chuan a fan sam tawna tur chu mawi tak mai hian an siam saka Luis chuan an ngai tu wanga he tiang hi siam ta tewila bazar te zuar vela ei zon nan potlak ve mial mai thei sin ti in aril ru chuan angai tu a an huwa chuan bazara chuan an pa fa chuan kalin an poisa nei ang chuan chu tiang sam tawna siam na tur man ruwa chu an leidu na Luis po chu a hlim ho kher mai sam tawna rang chu siam chu ngei chu tuma in an thlen chuan a boipui nga zunga a fanu chu tiang sam tawna rang chu an siam saka a fanu chu en chin nan chuan a hmang ani deuh ber mai chung sam tawna te chu uluk thei ang ber hian glue stick ten an chara chu ba ka rong rang te le design rang te chu a siam zunga an siam hnem deuh hmu phe chuan a siam dan po chu a ul sam jok te hria in a hne so ta hle mai a siam na man ro tur vel an leitam nu tuk lo wang chuan Luis chuan sam tawna chu a siam zo ta thuaya hun rem chang ma sabera bazara zor ve ngei chu an tumani an mani thil siam chu ngei han zor po chu an chak ve hle a hun te liam zela ni khat chu Nicole chuan zon chu kholai a chuan dot dota Nicole chuanin zon hena chuan min hroi ve ro ka ti chu ti in angen loma zon chuan Nicole chu han en ho in ikal ve na chi ni lo ka ti chu enga tinge ka kalna pi nga min zui tum nang chu ina lo om turani ina mun lo ti fella ka lo ho a fel takin ina lo om turani in palhui chuak tur inge ngai mang si lowa enga tinge ke min ngen zia ina lo om hle hleng che ti pa in akal son ta deya chutia zon kalta chu Nicole po chuan a thlir zui vonga Nicole chuan zon chu han kovin zon po chu aron le hoi ve maya
Nicole chuan ilo ho huna kalo omlo ni pon min dem suang che ka chhuahsan mai thei che ni ti in an au zuya chuan po chuan Nicole chu uilo mel hle mai I thu lom tuna pokan chuk tlang hal lo ro an ti khuma Nicole chu alung oilo hle mai a Pasal masa Luis nen chuan an mi zia chu a in thlau tak zet ani anom sakna tura zongam atia Mahse ara thei pha jok si Luis te pa fa chuan an thil siam chu kong pui sir mun pakhata hian an zuara chu ti lai chuan Nicole po chu arong kal ve meka Nicole chuan in thlashung lo tak hian engzat mange kha ti in an zota Luis chuan ama en lem chuan lo chuan aman zata chu an thril bor bora Nicole chuan tham lo mel tak hian khatiang te chu ka siam thiam ve rengalom iti to ro pui si an ti chuan Luis chu an hoi chuka an pui hlui ngai ni ti chu a mu chiang ta chu ta ani po chuan tong kam ne lom lo tak hian isiam thiam lo zia chu a ma kan nei po khan ka hreve kalom engma nang hian thiam nei lo I tha chero pui si ati khum ve ta zeka Nicole chu tiang tong kam man hria chu ei lo mel deuh hian an nur deuh suka chu ta ron tong chuakin nanga sei sel pha kan ni lo tin inu pui kan ni to lo boka tuna chuan mi hrang hlak kan ni enge khati anga min ti in thian rim tak hian an suya Luis chuan ni kan pui ni to lowa mi hrang hlak ni ni Mahse la tuna mi ron tong khum hasak da khai hriem khatiang khan mi thamlo takin mi ron tong khuma ilai hmuna ke ni chuan kan thiam ang tokin thil kan siama ke mani tho chu ngei kan zuar ani chu mi ron sui sia sakania nang chuan ani le I du thu sama thale to chu valei ro nang ni chin ho salom an ti khum deuh saka chu tia wang chuan Nicole chu asa ve deuh phata Luis ron pan na in ron ben thuai hi tuma Mahse Luis chu a ma mi ang mai ni to lo Nicole kut chu lo vuan fatin I zak chai lo mi nanga I du do kut thak thei kan ni lo a ma kha chuan ka nu pui nia ka do ram chia chu wangin imiti ang angin ka om Mahse tu na chuan mi hrangini he kan thil zor hi I leidon ani lo chuan min kalsan ro midang lei turi di pania an ti khuma Nicole chuan I thu ni lovin ka thuin ka kal khopang in pa fain ka mu pe thod lo chau ti in a kalsan ta ngala Nicole kal nu chuan am pe lo ka chuan putar pakhat kamistrial ha le ki korvar ha hi arong kal phei zan zana Luis te pa fa lampang chu aron pan ding hle a an bula ron thlen chuan an bula chuan ding chatin aman za te chu an zo zunga Luis chuan phur takhian aman za te chu han zo tin chu pa chuan enga tanga siam nge ti vel le tin hei ai tama neyam ti vel te chu an zo zunga Luis chuan phur takin a siam dan vel le ama siam ngai ni thu te tin adanga nei vak lo thu te chu an thrila chu pa chuan hei ai tam ka duwa khongai takin hei ai tam hi min siam sak thei ngem ti in an zo ta Luis chuan phur takin kapu ka theyang Mahse en ti khuna nge pek tur che ti in an zo ta chu pa po chuan in I pe huna ni mai Mahse tam theyang ber ka duwa poisa po I hne mang mun danga thon chua tur kan du ni ke hi ka ming chu James ania tin ale pe ka chuan ke ma hin ka ron tor kher lo mai thei che I address min thrilla in ina po kanom pan thei che ni midang ka ron tiranga sumle pai po ka in hlandon nia ti in an thrilla chu thu Luisan ang thria chu alom le mai address te chu an thril zunga a siam thei tur thu te tin hei ai amoya siam tum thu te po chu chiang tak chuan an thrila an panhi chuan poisa anin pek hun tur te chu sei dunin in chibain chu pa chuan akal san ta nga la hun te liam zela ni khat chu Luis de bathara hian ahma an thil zor laia an bula local pa kha alo ding renga chu pa chuan am bathara an hung na chu lo vuanin Luis chu pona chuan aron chuaka Luis chuan kapu nangini mo ti in alo be zunga chu pa chuan vo in hi ka in tiam ni kha ni chialowa amaro chu karong kalma deuh hretani min lo hrethi amang che tlema zong ni takin ti in karong kala Mahse hi ilo nei hlawa alom hle mai hei poisa hi lo la phot ro ti in poisa chu ape ta ngala Luis po chuanin kapu ichunga kalom tak zete in hratna tur nangin min siam saka in hlo mun dang in hlo ka ngai lo pha ichunga kalom tak zete ni ti in lom thu an thrila chumi zo hnuwa chuan Luis chuan
ani le kapu entika ngi ron lam le ang ti in an zota chu pa chuan e khai phone number te kanin hrila ti khan kanin be pop jung jung thei to lom tu na chuan hei kan nei nuala kan du le hun chu kan hril mai don chinia ti in akal ta nga la chu pa kal nu chuan abula chuan afanu chu rongkalin afanu chu han pomin boite tu na chuan hei poisa i kormoi le na turte le chu ba ka kan du ang zong le na turte kan nei ta kan tho chuara liu liu ani mun danga in lo kan ngai to lowanga mi hnuaya in thla hrung de wan ha tho kan ngai to don lo ani ti hi chu nangma om pa in ina kan siam zelanga tam tak kan siamanga hei ai poisa tam zo poi kan thok chuak thei ni pathian hi kan chunga van tha em ti in anui varvara afanu marse po chuan apa thu sei chu hrethiam ve ni om takhian alo bu ve ngat ngata atu kalonia chuan leng chu lo ho in an thu thlenga chuan thuam hno le thilvel chu alo om dak noya apia thu thlenga chuan nikol chu hadam hmel de walo mu in chutia chuan lo ho thu chu man mo takhian thu thlenga amutna tang chuan aron tho chuk ngala chuan on lom lo takhian kha in hang ai bok moi thole mu chungin phone lo khoile thu thlengi en da che awan hok em ve antia nikol chuan o du tak khang te chu karon ti fel mai don lom karin ai ni lo ho ma a kan lo mu ha chaw lok ani antia chuan nikol chu i mu reng rengot mai engi thothin in chung le avel en kol tal hi chu in ha tho turani antia chuta nikol chu in la pang chang velin du tak awan mak em mi je hi min ngai to lo mi ka hmangai te reng chenen nang chuan min hau renga ti pa in ku a fo chu antuma chuan alo du lo hle mai khoite kan he chenia imi ji hem huam hi kanin zong takani anga khan kanin hu khat lai khan ngai om hmel deuh hi ni oma tuna chuan a hnein kan he hlu hlo to che chu nga ro ti pa in kong khar chu an hon saka ni ma sela nikol chu chhuwa tum lo nikol bana chuan han vuanin chuak ro ka ti chen ni lo mi ti in adu lo chung chu apot chok luya kong khar chu a khar nan ta de ya nikol chung kong khar chu han beng dotin chuan khongai takamin honro ka hmangai che ti in pona chuan atrap vaka Mahse chuan hon zai reng a rel si lo kong khar bula chuan atrap ta ringota atu zinga ni a Luis te imbula chuan Nicole chu Luis ni na ngai dam dil tum chuan aron kala chu ti lai chuan Luis te pa fa chu chua tum hian an kot chu aron chuak meka Luis ma chuan Nicole chu dingin Luis khongai takin lo ding lok teu ti in an nge na Luis te po chu ding mai in Luis chuan engeron ti don thom hodang ron la don mi ti in alo zota Nicole chu azam lo hle mai akut han phar chuakin teunang kalo ho to don antia chu thu Luis an hriat chu athina sajak mai Nicole chu ben tum hian akut chu an leka Mahsela a ben tum na chu han thu lein azak poi jak na nge enge tu nei soi kha khatiang kha fiam thu pani ron soi ngamamo kan hena tang heng kalbo rang ro ti in an hrila chu vele Nicole chon Luis chu rong kal nei thutin Luis khongai takin min ngai dam ro ka thiam lo liu ani engai dam na ka nge ne ina min om ti le ro ti in a khongai na an nge na Luis chuan Nicole chu han nam per lopin ngoi pak ro kala kai hian zangai na ron dil tum reng sung che hreom takin nang min chhuahsana in kalnia ka una sa che kai hriem nang chuan voi khat po ron hoi kir lovin i fanu po ngai sak lovin min kalsan ani kha tin i tong kam chetin reng te kha ka benga hian ala cham renga sin ka ngai dam che ring ngai sung che anti khuma Nicole chu ala be dong du haulo Luis thil thlir zaw tum te tuna chuan hei fanu ineya ama engkol tur po ngaya chu wang chuan im ngai dam na hi ka ngai ni kan fanu hi ka thei to pin ka enkolang antia chu vele Luis chu asa zual phat mai min khoi chu ti pa in akut chu an thing thla thuaya Nicole chu beidon ala tum chuang lo Mahse bula chuan han kal na in buite kalo pomlo kang che ti in poman tuma Mahse Luis chuan lo phal lo na samai rang takin akut tang chuan a chu sak ngala ka fanu hi ikut mot po khan rong khoi to sung che en kol pe lovin i chhuahsan in ti kha la thrareng ang che tuna chuan ka fanu hi ka en kol theya tin kan om ho lai po khan nang chuan om pe lova kan ha thona mi hruai tir phe ti tuma kan pu te pon min ho pha na sa
Mahse tu na chuan na tho na hruai ngai lovin ina na ka thok thei to tu na chuan ka fanu po ti to sung che du lovin nang mani kal san ani kha mi ho sa zo kai hri ti pana tin I hmangai zo ki pan bok tu na enge zia helai hunai lo kal le ka hra thiam thei lo che politician theng khatan soi ang mei zuang lor dun ringot chan tha om zo ka I bo huama an chan chiat vele mun dangai kal san le de ya khatiang khai mai chu wang chon mirin tlak lo ini kum khuang kalbo te ro kan hne na rong kal to sung che lo kro boite kal de yang ti in an pa fa chuan an kal san ta de ya an hnung lampang atang chuan Nicole chuan Luis mingai dam ram ro ti in trap chung hian aron ngen loma Mahse Luis te pa fa chuan hoi kia zai reng an relo Nicole na ko ti po chu hrelo ni om tak hian Luis chuan afanu Marcia chu apoma afanu chu bemol molin boite voina chuan idu du kan lenga idu du I ei bokonga idu no mun kan kaldonia inu kha chu kan na chonta tuna chuan a ma hre om taka min siam tu kha kan ngai to big lave ti in anui vara ole khati zong kha tun tuma karon ti chule theite chu alo ni le ta reng mai clear tu le ngai thatu zong te imi ngai thak sakna imi en na chunga te lom thu ka hril tak me a cheu in zawain hun man nuam le vek ule